Kum 2025 December ni 31 tlai a ni a, kumina ni tla hnuhnung ber tla lai thlir turin hei sai eh lunglen tlangah lunglenah ka kal a, mi hian awm ve dawn em ka hre lo va, mi tam ber hi Sailam hmunpuiah an kal thin a an tlan phei zung zung mai a, vawiin tlaiah pawh lunglen hi chu chulama kal ve lo mi tlem te te kalna a nia, kan khua hi chhuah chhawng a nih vangin. Ni tla tur hmu tur hi chuanin hmun danga kal emaw ni tlak ni tla hmuh theihna hmun tlem te ah ka la ngai thin a chuvangin helai hmunah hian kan kal a ni mi tlem te chu an lo awm e hei e pa upa lampang e nikuma ka hmanpui nikuma ka thlirpui te tho te an lo nih hi hei u Lalhmana te. Hei thing hi i phurh pah elaw? Aw aw kum hlei thing phurh hnuhnun ber awle awle aw hei eee pa upa lam hlir an lo awm a va tha em hei choket te putana leh khawnghenga an ni pawn lo vlog a nih hi hei a lunglen thlak dawn raih raih kumin chu thalai an awm dawn miah lo nih hi kuminah chuan kum dangah chuanin naupang nawi te leh nu leh pa te. Thalai te pawh hetah hian kan awm ve thin tho va, mahse kumin chu tumah an awm dawn lo a nih hi umm tar ho kan han awm khawm dawn a ni hetah atang hian ni tla kan thlir liam dawn a nih awm hi maw bung hi tu phun nge kha e hei bung hei hei hi bung a nia umm tunah pawh a lian ve tawh fu a nakinah phei chuanin helai ti nuam zual tu tur a la ni dawn a ni chuan hei hi. Aw a phun tupa Pu Chalkunga a nih hi. Sawtah la lungduah pawh a phun a mahse a lian fe tawh tiin hei a hnawk an tian kih sak daih mai a eh khu Thenzawl lam saw lam lunglei lam te pawh ah hei romei zing chuk mai awle kan duh tawk ring a chuan hei thing thing eh sa heng lai ni kang lai deuhah hianin an pho tuar mai hei hi a rosa in in lamah an la hawn dawn a ni awm in a kin ahh. Aw saro. In sakawlh kalh nuai mai mahse pawi lo. Umm a mawi e. Zai rual leh dawn ni. Aw mawi lutuk ni kan lo en leh lawk ang umm a tlak dawnah kan lo chhunzawm ang. Kum 2025 ni hnuhnung ber chu a tla tep ta liam tep e vin hi thli a tam em em mai a a vawt khawp mai chuan an lung a leng tlang khawp mai. A liam ta sen ta phut mai chuan ka lak ka ka englo pui te hi hnai te te ah hei saw lai saw kan ti tha leh ang umm.